Aw thlir tur te chibai leh vek ule hei vawiin nia hian ramhmul damdawi hei kawt kai maiah pawh kan hmuh theih te tha tak tak mai kan rawn chhawp chhuak dawn a an lo tangkai pui ve ngei kan beisei a aw kan sawi nghal bawrh bawrh mai ang a hei hi vakep a ni a hei tam mai a vakep hi hetiang hi ru a hnah. Sawr a hnah sawr tui hi rul chukah te maimawm seh ah te he a tha em em mai a hengah hian a hnah sawr tui hi hnawih mai tur a ni a rannung eng emaw seh ah hianin a hnah sawr tui hi a tha em em mai a ni chu chu kan lo siang a. A siam dan teh chiam awm lo a. Aw siam dan teh chiam pawh awm lo a hnah hi hei hi kan nuai tui ang a khanin chumi chu a hmuam hma khan hawih mai tur a ni. Aw. A harsa lem lo a tih dan pawh kha kha hei va kep a nia hre lo kan awm lem lo ang chu a hei heng hi a par a ni a. Heng hi chaw a chawng lai te saw tha deuh deuh mai a awm a, tam khawp mai hetiang hi chu ramhnuaiah te pawh tam mai. Heng hi in lo ti ve chhin anga in tangkai pui ngei an beisei a ni. Aw, duh duh zat hnawih mai tur tihna a ni. A, hnawih tam pawh ngai lo va tiang damdawi hi chu hnawih tlur hian awmzia nei lem lo a. Hei a tha tawk kha a awm ve mai a. Khan kan han sawr tui anga hmuam hma kan han hnawih khan hei a tha ni mai vawi khat mai hnawih hi a tawk lo a ramhmul damdawi hi chu tih ve deuh zut te hi ngai a then erawh hi chu han thawk nghal mai thei te pawh awm ve tho mai a tiang erawh hi chu tha em em a hnawih a dam hma kha chuan kan hnawih mai anga. Hei a hnah tam thin a. Mizoramah hianin hetiang va kep hi a nih leh eng nge hmuh tur a tam ang em? E tam e, hmuh tur tam mai a, amaherawh chu awm lohna hmun te chu thil hrang hrang hian an nei ve a, awm bik ve na deuh te pawh an nei tho a, khatiang kha chu ni ve tho mai a, amaherawh chu awm ve nual turah chuan kan ngai a, he hmun hrang hrangah hei chuan maw tiang hi thlai. Hnim lar tak mai kha ni ve a, an hre deuh fur rang. Aw, a tha hle mai hei, a tablet ang te, a tui ang te a ei lei a khatiang a han inchhawp ngai lo khan a kungin in bulah tiang khanin a chhawp reng theih mai a tawrh. Lei tha tak pawh ngai lo a, hei lei chhia pawh tha duh em em mai a, in bulah kung khat te emaw han neih ve khan. Rei deuh kha daih mai a maw? Tam tak kha daih mai a. A tha em em mai a ni. Aw hei, hei hi kan hmung a, an thur a nia hei hi eng khuai zuk LRG nei te tan. Hei entirna pakhat kan sawi kan thianpa pakhat hi allergy nasa tak mai a nei avangin khuain a zuk hian ni khaw hre lo dawn dawn ten a awm thin a, a buaithlak khawp mai a, amaherawh chu hetiang chhum tui ih a in hman phawt chuan a zuk veleh khan in ta sela. Khatiang a tuar nasa tak kha a tuar loh phah thin a ni. Chu chu tha khawp mai a tiang tui hi amah pawh khatiang allergy khuai zuk emaw avanga he khatiang thil nei ang chi kha chu ramhnuai a kal dawn chuan tiang hi pai a chhum tui a kha bottle ah pai mai tur a ni a. He kha kha khuaiin min zuk Ve leh khan han in nghal hmiah ila, chu chu i khatiang nasa taka kan tuar tura kha a veng a ni, tha em em a ni he an thur A tha hle mai a nih leh tiang khan a tuin a siam a chhum ta a. Aw chhum mai tur a ni hnah hi. Aw. Chhum tui kha ni mai a. Aw a tak deuh chu ngai veng a. Tak ve deuh pawh a tha mai thei aw a Dal lutuk hi chu ka tha lo hrim hrim a, ni maw dah heng i ramhmul damdawi ang chi hi chu a tak lampang kha pawi lo. Chuan nichin a kan sawi tak ang khanin In tur zat khatiang chi pawh a hranin a awm lem lo a, rin tawk ang vel. Aw, effect a awm ve lem lo va heng hi chu. Ih kan duh tawk no khat te emaw no hnih pawh ni se maw a kha chu a sual lo. Ih effect kha awm ve vak lo. Aw, hei hetiang angah hianin ih khawi zuk kher lo ah pawh ni allergy Ih hrang hrang kha te a thawh dan kha a inang lo a ni, an huat a te kha. Khatah khan a tha vek tihna hei, entir nan lui lam sa ti thei lo te hua thak bul vak, kaw chhungah tla ka tawt ka hrawkah min hnawh tih ang chiah te pawhin a tha vek tihna. Khang kha chu nia kan la test lem lo a kha lampang ih ei sual a ni ta khang kha allergy tho chu ni nain mikhuai zuk bik Avanga i khatiang thil tawn a kha maw? Aw, a proof chin. Aw, a kha. Chiang chin a kha. Hei chu ni mai a kha ang thil dang. Kha chu a hei a vil te awm a tha tak tak maw? Hei sual hrim hrim ah chuan amarawh kha allergy uai zuk vangah erawh kha chuan hei hi first aid atan chuan thil Tha tawp chu ni ve ni. Aw e a bengvar thlak a a tha hle mai hei tam takin a kan hriat lo tak a khawi lo kan kal na ah pawh khatiang kha tawng thei reng kan nia. Tawng thei reng kan ni ti ramhnuai kal na ah chuan khuai emaw lo zuk hlauh chuan eng khuai pawh ni se la tiang hua nei kha chuanin a in hman phawt chuan maw. Khatiang ni khaw hre lo a han tluk te tiang kha a pumpelh thei a nih chu. Aw, khuai tura kha a zu counter nghal zung zung tihna kha a ni ta han in chiah kha. E khai, umm, a tha, a bengvar thlak e. A tha khawp mai. Aw. Tin hei hi sawi leh nghal mai ila. Hei hi ring uam damdawi a ni a. Aw, eng nge hming? Eh, a ringuam damdawi tih kha ni mai a, kan hriat dan a kha maw? Enge i a botanical name tih te kha chu awm ngei turah chuan kan ngai a, i kan han zawng lem lo va, khatiang kha kan hre ve lem lo a, amaherawh chu i ringuam damdawi tih hian kan hre mai a. Tha em em mai a, hna hi han hem uai a, meisa ah han hem uai a, nuai nawk nawk a tui kha ring uam ah khan hnawih leh mai tur a ni ta a ni. Tha em em a chu chu ih a hun bi nei ten hnawih tai la maw? Zing chhun tlai khatiang chan mut dawn a maw? Tiang khanin hnawih la. Hei hi tha em em a, hei a tiak duh viau mai a, chi pawh hi khi rah te awm a maw? Hei hi duh tan chuanin a tiak hei heng lai te pawh hi hei heng lai te kha heng lai te pawh kha awm ta a ni. Heng hi. Hei a tiak a te deuh te hi ah kan hmuh duh tak ah tichuanin mahni inbul maiah pawh khanin tiang hianin a dah thei a, a nih leh hei hi. Damdawi atan bik liau liau e hetianga in zuah a in dah hi a ni em? Damdawi atan liau liau a ni heng hi maw? Aw a nih chu hei a tha hle mai. Thil dangah hmanna ei chi ni lo va, damdawi atan liau liau a ni heng hi chu maw? Aw a chuti nih chuan thatna dang pawh a nei ang a tiraw? E nei maithei a ni hei hi. Ringuama a tha hle a ni hetiang hi hei ti hian a hming kha nia ringuam damdawi an ti mai zel a ih hmun hrang hrangah te hianin lam dan te hming vuah maw khatiang ang kha a inang lo nawk thin a ih hming sawi thei te kan awm a nih chuan comment na lamah te pawh khan lo sawi tau la engtin nge in tih thin umm keini lamah chuan hei ringuam damdawi tih khanin a sawi dan tlang lawn a ni. Awle tichuan a dang kan en leh ang. Umm hei hi thingfang hma nu hnun a ni a, hei hi thatna tam tak a nei a, tihian intihcher duh te tan chaw a rin. Khan intihchiarna tha tak mai te kha lo ni a. Chuan pum nuam lo pum lam a insawiselna nei tan a rah a chi a kha rawt sawma ei mai tur a ni bawk ta a ni. Chu chu vawikhatah engzat velin nge ei tur? Tam a ngai lo. A ei hi a nuam vak dawn lo a. Fanghma chi chu maw? Fian khat bawr vel tawk reng tihna. Fian khat vel kha vawi khatah ei ni sela ni khatah vawi thum te emaw maw? Tiang khan hun bi nei a ei ve ni sela. A tha viau mai a. Chuan ahh hei chawhmeh ah te pawn hmang thin a tho mai na a pa te maw ang kha chawhmeh ah te pawh hman theih vek a damdawi atan hian he hmanna tam tak a awm a ni. A rah ei zeuh zeuh reng hi a tha viau mai a, thingfang hma hmin kan nei a ni a, hmuh tur mai te awm a nih chuan serna atan pawh a tha hrim hrim a thingfang hma rah hi. Aw, he taksa tur awm zuk buam leh drugs lampang ang chi te maw tiang tur taksa a lo awm nghet tawh te pawh paih chhuah nan a tha em em mai a, chuvangin heng hi ei tam a tha viau vawi khat a ei tawk lam ni lo khanin a kha tawk a ei deuh reng theih kha chuan khang tur kan taksa mi kha a paih chhuak thei a ni tih kha Times of India te pawhin a an approve nia an sawi a ni a ni. Umm e a tha hle mai chu ih tuna kan ngaihthlak tak ang khan he thingfang hma hian thatna tam tak a nei a eh hei tunlaiah chuan thalai te intih cher tum te hi a han tam khawp a hahdam deuh siin khang tan te pawh khanin eh ti hian a rah hi tlem tlem a han ei a chaw ah ah tiang khanin an rin khanin intih cherna tur kawngah khan thau chhia tam tak paih chhuak tu kha a lo ni a taksa chhunga tur te pawh lo paih eh thei a. Umm khatiang ang kha thatna tam tak a lo nei a ni. Awle e bengvar thlak a lawmawm hle mai tichuan a dang eh a in bulah hianin hei ramhmul damdawi tha si ih ban phak maiah hianin a nei nual mai a kan en ho leh ang. Hei hi kang damdawi kan ti mai a, hei a hnah hi kan en ang a, kan hre maiin a rinawm a, tiang hi hei department sawrkar lam atang te pawn hing tur khan hman ah kha chuan min ti thin a, ching te pawn awm nual a, hei a rah a mu a chi khi hriak tir a khat kha ni mai a, a chi khi hetia a han kheh a han nuai pawhin kut hi mawm vek. Nghal mai a, hei hi kang damdawi kan tia chuan a thatna chu hei a hnai hi tiang hei tiang kan han pawt thla a kan han kuai bal hi hnai a nei ta a ni heng a hnah te pawh hnai a nei a kuangah te a kang laiah khan tiang zuk hnawih ila a tha em em mai a kang hi a ti hil duak duak thei mai a ni. Mal chu thip ve deuh thin a maw? Khang kha hei kang damdawi kan ti mai a hming a kha ah kan hre mai lo a tawh in a he ching thin te pawh kan awm a ang kha chu kan hre viau ang a hming te pawh kha keini kan hriat dan hi kang damdawi tih kha a ni mai a Hei hi a siak mai ni lo khan a hnah a hnai hi kang damdawi ah hian a lo tha em em mai a ni tih kha kan han sawi a nih chu. Awle e a bengvar thlak a lawmawm e hei hi kang damdawi an tih mai a kung a chu a ni a hei a hnah te pawh tiang hi a ni a hei in bul maiah hian tiang hian Ramhmul damdawi tha tak tak hi Pu Zara hianin ah a nei nual mai a ti hian umm entawn i entawn tlak ang reng khawp mai ka tia bawk a na hetiang nachang aw inhria te ih mi tam tak chuanin hre mah ila kan ti peih lo va then chuan a nachang pawh kan hre lo chuvang chuan intihhmuh ta ila. Damdawi to deuh deuh a lei a kan that pui ah kher ang em tih pawh chiang lo vek kha nia then chu kan lo that pui chuang lo ta khangah te khanin hetian in bulah Pathianin maw kan hman mai theih tur atana ramhmul damdawi tih hian Mizoram leilung a dah teuh a heng hi hman tangkai zel te pawh kha tum tlang ta ila a tha viau turah ka ngai a a bengvar thlak hle mai a tichuan khang kan en ho atang te khanin A chi tur te emaw pawh lo ngaihtuah tlang ta ila, a siam dan te, tin umm mahni inbul maiah te pawh khan tiang khanin han dah ve te pawh kha tum tlang ta ila tha turah ngai ang aw. Tichuan sawi tur te ila nei em a dang? A hei nia ramhmul damdawi hi enge ring lo tan chuanin rin loh ve theih viau tho mai a, damdawi tha tak tak vai damdawi a tam a. Amaherawhchu ramhmul damdawi thatna hi chu. Enge side effect kha a awm ve lo ta a ni. Engtin emaw tak kan ti a nih loh chuan hetia kan han sawr tui a kan inhnawih emaw kan han chhum tui a kan han in ang chi te ah hi chuan side effect nasa tak kha awm thei lo hrim hrim mai a. Khang kha kan lo dampui a nih kha chuan a tha em em mai a damdawi man to tak tak te a safe a. Tin, thil tih harsa a ni lo va, a awlsam a, a hman kha maw? Han sawr tui han hnawih mai te, chhum hma han in mai te maw? Tiang kha ni vang khanin Rualsuat ngawt chi pawh kha a ni lo a, han tih chhin a kan lo ngaih mi kan nih kha chuanin a tangkai em em a ni. Marawh chu sawi tawh angin ngaih lo mi kha a awm thei a, vai damdawi pawh E ngeih loh kan nei tho ang khan maw? Tiang kha mi ngei apiang kha kan ngeih bik lo va, mi ngeih lo apiang kha kan ngeih lo chuang lo va. Chuvangin hengte hi rual suat ngawt lo va, tih mai theih, hman mai theih leh ka tiang kan lo tawng a nih kha chuan han tih kha a tha em em a ni tih kha an sawi ber lawk a nih chu. Umm a lawmawm hle mai a nih leh nangmahna i experience emaw a chu chuanin a dampui ka chiang khawp mai tih ang chi han sawi tur te i hria em? A an awm nual mai a hei amarawh chu han sawi fak tur khan an hming leh ka tiang veng ang chi kha chuanin sawi mai a harsa a hei ring uam damdawi tuna kan han En mai te pawh kha tha lutuk tih kha an tam ve mai a. Tin hei kang damdawi te pawh kei pawh ka hnawih thin tawh maw hetiang a han intih kan palh ah hian a hil ve duak duak mai a. Mar chu a hmuam hma kha a dum deuh tluk ta a ni an hnawih hian a mawi chu mawi lem lo a. Mahse damna ni kha chuan a tha mai a dam kha kan duh ber a ni mai a maw. Chuvangin Heng hi dampui an awm a, sawi tawh ang khan dampui tam tak an awm, dampui lo pawh an awm ang maw? Heng an thur tui chhum tui te pawh kha a tha lutuk, dampui pawh an awm kan vengah ngei pawh maw? Dampui ti mai ang khang nasa tak tur kha a veng a nih chu. Awle, a bengvar thlakin a lawmawm hle mai. Hun tha min pe a kan lawm lutuk e aw. Umm aw kei pawh ka lawm e. Umm. Umm. Ni se lutuk a. Nia.